o le ngai thatu te che bai le ve kule ka thun thu chiar in lo ngai thla ka wangin ama sa in lom thu ka shil le chewa lo la ngai thachun zom zel turin ka zom chewa chuan midang te hne na po lo cher kwal ve zel turin ka nge nin ka som le bok chewani mala hian ram hnuai moi em aya hian nula mel thatak mai aboli hi a chenga ram hnuai ram sa te nen chuan ani tin hun chu hlim takin a hmang ral ve thin ani ni khat chu ram hnuai a chuan langwan mel thatak mai hi a lo kal ve a aboli thian ram sa te chuan lo ti buain an lo ti hlawa chung ram sa hlom tak mai te chu tlangwal chuan a hlo em awangin ni khoshilovin leya chuan atluta ni chu aboli chuan lo ria in chulai hmuna chuan manho tak mai hian a lo tlan thleng ve ngala chu ram sa hne na chuan enga tingi helai hmuna local mishing te hi in lo ti boy le thin le mishing te hi lo ti boy to lo tur le lo ti lau to lo turin voi eng zan nge ka shil to cheu ti in a han hawa ti chuan chu tlangwal ni khoshilawa le chang mai chu pom thawin ram sa chunga chuan a han chuan tira ram sa hne na chuan hetiang thil a chunga thlen tir tu hi ini wangin ngo phurna po ilak nge yangai ni tuna chuan kal to ro le ti in a han soya an che na mun lampanin chu tlangwal chu an kalpui ta ni aboli chu nau chen ani lain anu le pa ten chu ram hnoya chuan an hu chia a ching helalin lo charin mangai takin a engkol se lian ta ni aboli chu ram sa te chinga chuan lo se lianin nuam ti takin ani tin hun chu a hmang ral ve thina ama chu me che no pang harwang tak mai ni in ram hnuaya hante kwal vel te chu anuam ti zong tak mai hi ani a ram sa te po chuan an ngai na em a no se na ni lai changa a than len pui te an ni miawa wangin aboli po chuan chung ram hnuaya cheng ram sa te chu angai na em ve kani chin helal pa chuan aboli chu dwa taken kolin thil chi sang te azir tir thina engtik ni ai mo chuan a mishing pui te ala zon chua ve thei be sein mishing chong te po azir tir bok thina ni aboli inula pui tling alo ni ve hnuwa chuan chin helal chu thi ngamin anata a athi ngei do na ni ti ria in churam hnuaya thune na chu aboli kuta chuan a hlan chunga a hamrik thil ti thei tak mai churam hnuai tharau thunun thei tu po chu aboli kuta chuan a petel boka aboli hne na chuan a sia reng tur thupoi mo tak mai a shil bokani ti chuan jing helal aboral hnuwa chuan aboli chu churam hnuaya ro rel tu ber chu ni in ramsa zong te chunga po chuan thunei tu ber ani a ramsa te po chuan a thu chu an o in an za hle ani ni khoshilawa tlangwal chu aboli in uluk taka enkol hnuwa chuan alo har chuak vele ta a ahliam te enkol dam chung chuan anlo inkom ngein anlo inpo tran ve ta hle a aboli chuan ram hnuaya dam kho chwa dan tur te chu tlangwal chu zir tir ve in e tur ang te po chu a e ve ta zela zoi in chu tlangwal chuan ram hnuai nun dan chu angai na ve zo tin nuama ti ve to hle ani chu tlangwal po chuan mishing te kho vela an nun dan te kho pui nun dan te le thingtlang lama an nun dan te po chu aboli chu a shil ve zel boka chu ba ka thil zia dan te thil chu dan te po azir tir tel boka chu tlangwal hne na changa a mishing pui te chan chin le an nun dan te a han ria hnuwa chuan aboli chuan mishing te kho vel chu angai venin mak atita em a a mishing pui nen nge ya han ti dun le hun han man dun te chu nuama ti hle bokani amai ro chu tlangwal chu ram hnoya chuan cheng ve reng thei ani lawa wangin ama che na mun lampana akir le alo hun ta a aboli chu alunga yin akhwa harlok em a chu tlangwal chu alo kom nge man tu em awang chuan a ho san le mai tur chu shiom ati em a lung che tak mai hian a chap ta a tlangwal chuan chap mai lo ti
inne na hian kalau kir le nge yang ti ka tiame chiar kop ka zir tir che kha ilo zo zo vek huna hilai huna hian kalau let le anga itan lo man tur po kalau hon don ani ti in abuli chu a hnema chu tlangwalin a hnena a kir le nge tur thu a han tiam ta ka chuan abuli po chu lem chuan alo hlim ve le thei ta dewa ma si chu tlangwal chu a kal liam hnuwa chuan churam hnuai nuam ati em thin hmuna chuan malta riau le ruak huai mai hian a in ria a chu tlangwal churam hnuaia alo le le hun tur chu ngak hlel em mai hian alo thlir reng thin ani nikha chu tlangwalin chiar ko pa zir tir te chu lo practice ve in a thian lamsa ali hnena chuan he hi pahni ni em ani tiro ali ti in a han zota chuti lai chuan a hnung lama tang hian o hian o ni e isoi dikani chu wangin lo man po ka pe nge yang che aron ti a chu o chu a sia to hnu ni ti sia in abuli chu phur em mai hian a han hoilet wata a hnunga tlangwal lo ding reng mai a han hmu chuan lim em mai hian alama chuan a tlan phei ngala lim takin a kwata chung chung mai ani chu tlangwal ming chu ai den ani in churam hnuai thian om lal rama lal fapa alo ni reng maya lal fapa ai dena chuan aboli chu churam hnuai tang chuan hruai chua an lal rama hruai ve adu hi alo ni a ma si chu thu chu aboli hne na han soi chuan aboli chu angai tuana abuai ta hle maya lal fapa ai dena hne na chuan nang hi ka ngai na che in irwala local ve po kadu hle ani ma se heram hnuai hian min mamu a chu wang chuan ka kalsan theilawani heram hnuai veng him tu ching hnelal aboral hnuwa ka chuan sapel mi che helai hmuna hian local in jamsa tam tak anni ho chuan an ron ti hlum to ni chu wangin heram hnuai ven him hi ka mo phurna ni angin irwal chuan chak hle ma ila ka local ve theilawang ti in alo changa lal fapa ai dina chuan ma se aboli ke hi min zuin kanupui inni ne chuan mi pui te hne na sapel phal lo na thu chua in iram sa ti hi iveng him zui zel theidon thobalum chu wangin kajwalin local ve mai ta che ti in a han som non le a lal fapa ai dina chu a hmangai em awang le ai dena jam sa te hum him zel tura thu atiam bok awang chuan aboli chuan churam hnuai chu kalsana ai dena zui chu arem ti ve ta ni amai ro chu lal fapa ai dena ti lo lal ina cheng ve midang zong zong te chuan aboli chu an mani khosak anga khosabe ngal tura lo be se hin in thlak danglam vek turin an lo phut ngal hloma athil e dana te le nun phung tin renga chuan an lo du khir ngal em mai ani chu chu aboli dan chuan thil har sa tak mai ani wangin she omati in alungai chanta ema ma se lal fapa ai dina chu ti buai le ti lungai adu lawa wangin lal nu le midang ten anti shom dan te chu alaka chuan aje platani nikha chu alungai ema wanga ami tui lalai chu lal fapa ai dina chuan lo mu fu in abula chuan avakala achan azota a aboli chuan engmani love kamita hian bolhlo alu wangin kamit tui atitlamai mai ani hi ti in alo changa lal fapa ai dina chuan aboli ani na taka chuan ilaka hian thil enge mo je bru kan nei ani kapa hian kan chen om lal rama lal vanu nupuya nei turin min du'a achan chu ani chu nupuya kan nei ni chuan ra thuam lama te ham thatna an hne na tang chuan kan don thei pha don ani ma se ke chuan nang hi ka hmangai che wangin nupuya tan ka nei ta si che a chu wangin tu ma hian an lom lo che ti ka ria a itan po a shom via wang ti ka ring pui ka ti tak zetani ti in a han soya aboli chuan ni e tu ma hian ke hi min ngai na velawani lal fapa ai den nang hian nupui dang min nei san mai angem ti in lungai mel tak mai hian ai dena chu azota lal fapa ai dena chuan don te nang o
eng ti kong mai in nang ma lo chu nu pui dang ka nei mi ala wang ti ka tia ma che chu wang chuan chu mi chong chang a chuan i lo lu ngai na tur om lawang kan pahnia kan om tun the dan tur kong hi ka sia ni ati a aboli chuan rang tak mai hian chu enge ni ti in alo zo thuaya lal papa ai dina chuan ke hian u nau pa ka neya ka u nau pa nen kan pahni jinga chuan chuan pang ten wai chemin the kan omani chuan chuan ka pa hne na changin ham that na ro pui ta kan dong the don ani ma se tu na lal nu ni mek hi kan nu shon ani wangin ke chuan min chan pui tu rin sipai te le ral thuam ka nei ve don mi alawani chu wangin ka tan chuan hne na chan le lo man don chu thil har sa top kho ka ni don tlat ani ti in lungai mel tak mai hian a han soi le a chutia a hmangai ber mai lungai mel tak maya a a han mo chuan aboli chuan ama chan pui dan tur chu alo ngai tu ave ngal fata a ham rik thil ti thei tak mai ram hnuai ram sa ti tu man an hne the rual lo kho pa chaka thunun thei tu chu lal fapa ai dena kuta chuan a petani ti chuan chumi hnu ni rei lo te a chuan lal fapa ai dena le a u nau pa William a chu ram hnuai a chuan in el na ma chhun tur chuan an kal dun ta a lal fapa William a chu lal nu fapa duat em ani wangin sipai te le ral thuam tha tak pek ani la yin lal fapa ai dena ero chuan aboli ina pek hamrik chau chu a man ro nei chuna ani ve thunga chu a mu chuan lal fapa William a chuan ai dena chu nui zatin a deu so ta vela u nau pa khonge nang ma veng tu ve te khatiang te chuan eng tin nge chuan mang te I hne thei te lulang le ti in alo nui so a lal fapa ai dena chuan a u nau pa chu eng tin ma a chang lawa a ham rek chu la chuakin a han ham ta a chu vele chuan ram sa te chu mun sang atanga lo tlan khomin lal fapa William ale a sipai ho te chu an ron be ron ta a ti chuan lal fapa ai dena chuan suam hang ho te a be aya chuan a u nau pa siwal tak mai William a chu be turin ram sa zung te chu thu a beta zela lal papa William ale sipai te an hne hnuwa chuan anu ti hlum tu lal nu nun rong tak mai chu lal nu ani na changa pai thaturin ramsa ho te nen chuan lal in lam panin an kala ho ta ni lal nu chu lal papa ai dina nu ti hlum tu ani mai ba ka chuan ram hnuaya ai dina hliam na tak tuara nu chia tu po ani boka lal papa ai dina le ramsa ho ten lal in chung an valu chuan lal nu chuan thil zia alo hre thiam hnala alo hlau thongin alo chi ai ngal em a abula pangpar khoina potte chu la in ramsa te chu alo vom vak maya lal papa ai dina thunun na hnuaya chuan ramsa te chuan lal nu chu be tumin an panta shuaw maya chuti lai chuan an bula chuan aboli chu rong kal ve in ramsa te chu tu ma tina lo turin ashila lal papa ai dina hne na chuan ai den khongai takin ram hnuai ramsa te thil ti theina hi thil thalo ti nan chuan manglo sha mangche I huat na le phu balak I du na hi da bo turing ka du che ni ati a lal papa ai dina chuan engtin mo ka thil ti hi thil thalo ti ini soyamo miswal takle thil swal yan takti tu chu lal nu hi ni zo ka chin kanu khan achunga hian ti swal engma ane lo chungin ani hian rong takin ati hluma chin aboli hei hi ka zo du che ni imit mu lai nge yin mi tu emo in I hmangai em chu ila ka changin lak bo sakta che sela engtin nge ingai ve ang ke chuan kamit nge ya ka thil mu te kha engtika ma ka the hil thei to ngai lawang alo ti a chuti lai chuan lal papa William a kha engtin tin emo lo dam kho chhuakin lal in chu alo thleng ve to a lal papa ai dena jil runa taka atong mol lai chuan a hnung lama tang chuan thalin alo tin ve me ka chu aboli chuan lo hmu in lal papa ai dena chu anam son dora lal papa William a thalmu chuan ama jok chu lo fu in liam na tak atwar ta ni aboli na tuar a hmu chuan lal papa ai dena chuan shiomati in
poi ati ma aboli chu pom thawin akwa ta vong maya chu vele lalfapa William chuan lalfapa aidenan le hamji ka thlau chu lo char ruin ama chuan ramsa hote chu lo thunun atum ta a chu hamji thil ti theina mang chuan apalal thutleng aro chun ngei theina tura thil engemaw ti atumani chu aidena chuan ashimya lawa aboli chu riluna mai hian har turin aw mola aboli imit kha lo mengla lo har chuak le sham ti heng thil zong a thlen chan hi keima thiam lo vekani e kangen che ni lo har chuak le sham ro ti in mitui tla zoi chungin aw loma aboli chuan aiden chapma da che ka chan chuak the che hi kalom hle zo ka chin itwar theya ka oma wang hian ka hlim tak zetani chuan phubalak hi a thangai love phubala lo turin ka ngen che ni ithin rimna isya jenga phubalak idu tla jenga ni chuan engtika ma ihlim ve thengai lawang ti in chaw tak chungin aidena hnena chuan asoita a lalpapa aidena chuan ni isoi dikani ka huat na le phubala kaduna wangin nangman itwar phata ni hi keima nge hian ka hmangai ber chu liamna taka twar tirta ni hi khongai in min kalsan lo sham ro aboli min kalsan lawani phot chuan heng thil zong hi kalsanin phubala katum le to ngai lawang ti katiame ti in chap zoi chungin asoi le ta a aboli chuan ole ani chuan kan pani in ram hnuaya kan le dun le thengem chutiang chu ni chuan ka tha chuak le thenge yang ma se kan kalma in hamji khi te chia a ramsa te hi chwa zalen turin ka du che ni hamji khi te chia ta ni chuan mi tu man thil thalo ti na turin ramsa te hi man changkai antum le thei to don lawani ti in asoita a lalpapa aidena chuan aboli thu soi chu zomin ami tuite chu a han shufaya ti chuan angun nam chu lai in lalpapa William ma chuan ading ve ta a chu vele lalpapa William chuan hamrik chu alo ham ta fata ramsa te chu lo tlan lut ngalin lalpapa aidena chu ron be antum tamaya ma se ramsa te chu mi fing tak mai an ni angin lalpapa aidena ole akeben te chu an lo sha than to tak mai ani wangin lalpapa aidena chu be mai lovin ama chuan anding ta reng maya lalpapa William chuan thinrim tak mai hian beita che umole ramsa mol lutuk te u enga tinge ta khan in la den reng ti in alo vin tuara ma se abe se lo lutuk thil chu lo thlengin chu ramsa chuan ama jok chu aron zuan ta a mang ang mai hian a che ta chu la unau pa aiden khongai in min ron jan pui sham te he ramsa hi top turin shiro ti in aw loma lalpapa aidena chuan nilove unau pa ke chuan ka chan him theilo che ni ama kha top du ne chuan ama thu in top jok mai ro se ke chuan eng thil ma ka tilawang ti pa in leya hamri kla chu arab cheta ni chutia hamri a chiat vele chuan ramsa de chuan an mani nun nge chu thunun theive to in ram hnuai lam panin an kal ta hloma lalpapa William ero chu arwa manna a hlo cham chian awang chuan thinrim mai hian ain shau sa chiama antan a hlom the ni te sha in lalpapa aidena chuan aboli chu pomin manmo min lal ina tang chuan tlan chua pui atum ta a aboli chu chaw tak chung chuan a han fai fu ka reilo te a chuan mu pui lian mai hi an bula chuan lo kalin aboli le lalpapa aidena chu lal ina tang chuan a thlo chua pui ta ni hamrik chu ti chia tin om to ma sela ram hnuaya nong cha ho zong te chuan aboli chu an thian thaber anga an langai reng thawa chu wang chuan alodam chua le thena turin an thei top an chhuat lang hloma nim dam doi te la khomin an zawai chuan aboli chu alodam chua le thena turin an en kol tlang ta ni ti chuan ni rei lo te hnuwa chuan aboli chu lo tha chuakin alo har chuak vele ta a aidena chu ahlim to ma
Aboli ne na alo indiam tu angeyin ahuat na le phubalak atum na te chu theng ngilin churam hnuaya chuan lim tak le ril ruzalen takin acheng ve ta zela aboli nen chuan andam chung hun chu lim takin an hmang dun ta zela ni lal fapa William ale lal nu ero chu an chual man hmu in andam chungin tanena an hun an hmang ral ta ni